Good morning, Vikule. We in somni panga February sani somni parukhi. Hetiang ri shat dengan hen kanda nga hi kapot tikha ni a hi kan bong te ni tina kan lak ve na chin kha ne hi ti han lo chuak ve ka hi pot ti kala chok nga ka keng do ni cha ta la hi na in chung ki chu ti shi lo mai na la hi kan in kan in khania a ui ta te chua ka lom le chuanin hei kan chua san to do na he in hi kan in pe group to nimina hei aizola tangin kan parcel aron thlenga chuan hei honpo on hong lova chan chu pek le tho kha ngai don wang khanin kan nok noya nok ang hianin nakina kan le en du tan ka tia hei kan la do ni hi kan da that ve renga tan helai mun hi chungkwa kan din na in kha ni ve a heti kan pang hi kan chau ka nia kan lut ma sanga then chu hei oven ti te chu ka pek vek to a chanin kan chuak chep to hei rong ka bola heta hianin mai ka steama chuanin heta hian hei bongsa ka siam hei ka siam dona hetiang te hei kan in hi thalo em a hei te kan chau ka ni ta ka ui deuh chu kan gas hi kan da le tangai dona hei ai kan gas hi ala thar se chu chon ka da le don ti sa ka ui to pa hei kan in hi kan ngai don em a kan la ni hi ni thum ba kan om to don lawa inte po ka ti ruak deuh vek to a hei tang te hi hi garo bu fai ni hi garo bu ban ve ni hi min pe ka nia hei ta hi kan in hi alang ai om don em a kan la kwal den dan hi cho hi zong tra ka le nia ka ai zo phalo hei ar ka re pa aro rap me chuanin hei kan in pona alam dan ne to han exam nei me ka chu school ka kal to lawa i thil pek te ka ngai wain kan ta chuala kala hei kan fridge te hi school kan penga cafeteria kan penga hei kan keng dona chuanin ti hian hei kan la kim vek ange lung len thla don em helai bathroom te pawh nokin hei kan ti nok vek to a kan in pek deuh nuai to ani ni thum ba kan om to don lawa chuanin he lampang hi hei veranda nia chuan a tlang khu school kha ni ngal me a so khulai khu school an kal mek a hei a lung len thlak dawn em a hei pawn lampang a lang dan ania school tichuan a hnuai a khan ka kal mai thin ngai chu han dah lut le phut mai la nakina a thu le ka kal lenga in chung hi zo kila ngai om don tuk mo kan in kan te hi nakina anti kan tlo le don ti po shed kan bal hlo te hi an thil chi hrang kan do kan te hi nakina packers and mover an local huna khanin an lo en lo dona an pack dona keimani chuanin lian pui chu ti ngai lama se kan thom na vel hi ka pack ve kha ngaia hetiang vel hi hei lung len thlak dawn tak hei chu alak kala thla thawanga ma se hei tuna kala tar hria atang a thadem kala thla thei do don si lawa hei kan una kan chhungkwa hei kan nu le pa te sikim kan kalpui lai ani hi ngai om na to en tika nge kan kal le don ti po hriat lo hei hi ka fate pahnih ka neih na in le kan nu pa a kan om na kan in dan na nih chu kan quarter masa ber kha ni ve a lung len thlak dawn em a so tang te hi min pek sak vek dawna he lampang hi kan hemi hi shelf hi kan keng dawn lo bawk a nursery kan pe dawna nursery ho in toys an man nan kan school a kan donate dawn anih chu a tha lo hrim bawk a kan keng thei dawn lo lai hi kan room ania kan in thlep fel vek to a bawm te pawh hi kan dah ruak vek to a hei kan thawm dawn a heta hian clock hi mut tun em a
ang toilet doktor kan ni cuma to ang singa tangkan amut to ai jangan tu kan tiruak tek to tu kan tiruak tek to lagi nak mu rasa pek asal kan hona nanti tu kan kan bathroom nya untuk kan tidak room to dia so untuk lai sa mai don mai ta chada lagi hi kan thon thek chuan kanu te kan thon anga kan na tura chuanin geyser to sa wangin atong ring vak ngam lo kul te kan tur ka fanu bazok ta ne ate zok ta tur ne kan khom te poi kan tirwa ko vek to no korom me atop ang hian kala chak pok sa kan diaper change na ne chuanin tilama kan kalanga te pawh kan pek vek to kan nu pa bek tura ka ti nia motorin kan kal dawna kai ni chu kan thawmhnaw hi truck in a phuranga apa pawh a thawmhnaw duh lo leh a duh te la chhuak ro ka te lo la chhuak ve hetah kan pek bawk a tang bek hi Bhutan Nepal atanga kan va lei ania helai thawmhnaw hi siksawi tlem a langai bawk a tangai nia khawm hi ti dismantle tura nia thiah vek tura nia bawm thenkhat kan la nei helai bag te hi toys bawm ka dah ania toys ho ania tilai hi dang te apa computer te chair te chuan hi ni bawk a kan in hi chhelu to ka maw quarter hi cha chuanin tang hi ni ta a kan in pek zo ti chu ni mai bag te chuan tian kan dah pek nia nual to ni hi pawh hi nursery ho ina a penga hemi toys hi hemi kan teng thei dawn si lo a khuhna pawh la awm veka in te ka ang kha nia puan in te ang kha chuanin kan in chu ngai awm dawn hle mai chung ko pali te kan lo din ve na nia te pawh hian chhiat anga chuan va in hi ni sawmhnih panga February sawmhnih panga nia ni sawmhnih pasarih ah hianin naktuk hi in pek na hun kala nei a hnih sarih ah hian mover packers an rawn kal anga chuanin kan takin an langa chuan ke ni Sunday ni khata March ni khata kan chhuak anga motorin kan thleng rual vel turah kan ngaia chuan hi kan store room ania fate pheikhawk te chuan ting lai ami hi kan in neia present te lania la hawn loh te ni saw then chu la hawn loh te nia chuan tang lai hi awm ve nual mai a hnawk ang kala chak a nakin kan la en dawh dawn sa pheikhawk te pawh kan la chhuak rum to a a then chu kan pe darh ve bawk a dang te hi nia eng vak chu kan nei lo a mahse chhungkua pali kan lo awm ve na ni avang khanin lung len thla dawn em a dah that ve renga tanin kan dah kan la kual vel a nih hi nakinah khan hman tawh dawn si lo mover and packers an rawn kal hunah chuanin ka vok pawh ni maithei tunah chuanin thang ho kha kan dah tha ve reng nge ka tia nakinah kan faten an len hunah an in hmasa ber takhan la en ve duh tak kan tangai hian kan camera tih vel te kala rem fel lo heng te hi kala dah fel a ngaia chuan hi khum hemi box te pawh hi kan tiruak tawh a tihan kan in chu zo ani mai mahse nuam ve tuka kan awm na a in hi a chhe viak mahse maw tilai hi kawngpui ani ngala kan awm na tilai chu kawngpui ngala ngai awm dawn hle mai tikhan chulai saw thlan mual ania maw thlan mual te ka lo thei te reng nen mahse tun chu ka hlau lo hetang te hi kan dah chhuah tun kan thlep anga kan ti fel anga kan zo chu ni ti deuh mai kan in ring kan kal dawn kan kal ve thep tawh lung len thlak tak
tuna hian ka fanua pakhat chawkverin exam a nei mek a last exam ania chuanin hei chloe pawh ta pianga lung leh thla dawn em mai shoot nawn leh nge alamu em nizalna a u em cycle te rawn park a mutna ah heti lai hi hei very ni a naupang laia engchen nge anih kum thum kum anih chin hei a paina lo zat thla den den anih hi hei chuan an lo in star a hei ui a va fiah theilo ve fit eng zat nge kan upa te pawh kan lo ti ni hei bangah kan lo chiak rang vek ani hi ngaihnam dawn hle mai Mary a chet vel na te maw tai ani a ngaihnam dawn em a kan la kual vel anih hi bawlhhlawh te pawh saw lampang khu khulai khuabiak in ani nghal a